Vawiin hi August ni 15 India Independence Day vawi 74 na a ni a. Kan video thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Independence Day chibai kan buk theuh cheu a ni. Chanchin thar danga kan luh hmain India Independence Day lawmna pui ber Red Fort, New Delhi a India flag pawt phar a Prime Minister Narendra Modi thusawi pawimawh tlangpui te han sawi hmasa lawk teh ang. Pakhatna chuan India hmasawnna leh chak taka siam a nih theihna tura hmathlir, Empowering Vision chungchanga Naya Bharat chu hawn a nih thu a puang a. Naya Bharat hian India chu hmasawnna kawngah chak takin a hruai dawn a. India in zalenna a hmu tanga kum zana kum 2077 hma hian India hi developing country ram thanglai mek ni lovin developed country ram chak leh ropui tak Viksit Bharat-ah kan siam dawn a ni, a ti. Pahnihna chuan India chuan sum leh pai leh mahni inrintawkna lama insiam thatna nasa tak a nei dawn a, self-reliance and economic reforms a ti a. He scheme hnuaiah hian Next Generation GST reform chu kalpui tum a ni a, Goods and Services Tax, GST, mipui ten chhia an chawi thin chu nasa taka ti hniam a ni dawn a. Hei hian Value Added Tax te, Service Tax leh Excise Duty te India rama indirect a mipui ten chhia an chawi thin tam tak chu tih hniam a ni dawn a ni, a ti. Tichuan hemi hnuaiah hian private sector industry a hnathawktute tan hamthatna leh thalai hna nei lote tan hna tam tak siamsak turin ruahman a ni a, Hemi tan hian sum tam tak dah a ni tawh a ni, a ti bawk. Pathumna chuan Prime Minister hian Defence and Security lampang a sawi uar hle bawk a. Ram chhunga hmun pawimawh tak tak te venhimna turin Strategic Sudarshan Chakra Defence System chu hman a ni dawn a, hawn a ni tih a puang a. Ralthuam hlui leh hmanlai ralthuam ti mai la mythological weapon a ti a. Chung zawng zawng te chu tunlai thiamna sang zawk hmanga siam ralthuama thlak thleng a ni dawn a ni, a ti. April ni 22 a Pahalgam hmuna firfiak pawlte chetna chhanletna tura India in Precision Military Operation an tih Operation Sindoor a kalpui a, firfiak pawlte infrastructure leh an awmna hmun site hrang hrang pakua te an nuaichhiat dan chu ropui tak a nih thu a sawi lang a. Pakistan nena inremna Indus Waters Treaty tanga inhnukdawk tur hian India chuan dikna chanvo a nei a. Firfiak ten min bei hnuah khan precision strike hmangin kan sipai ten han chhang let a, uar takin thisen leh tui chu a luang dun thei lo a, a luang dun dawn lo a ni, a ti. Technology leh strategic lampanga ruahmanna leh hmathlir te a sawi lang bawk a, India chuan kum 2025 tawp lama Made in India semiconductor chip hmasa ber a tlangzarh dawn a ni, a ti a. Hei hi an tlangzarh thei tak tak a nih chuan technology lama hmasawnna ropui tak a ni ngei dawn a ni. Hei mai hi ni lova, khawvela ram ropui tak taka kan ngaih thin ram tam tak ten an nei thei lo. Thil ropui tak India chuan a nei dawn a ni tih a sawi a. India ram ngei hian space station siam tura ruahmanna lian tham tak a neih thu a puangzar a ni. Han sawi belh lawk ila, mahnia space station nei hi ram pathum chauh an la awm a, chungte chu China, United State leh Russia te an ni. India in space station nei tura a hmalak mekna hi Bharatiya Antariksh Station an ti a, kum 2035 chuan India hian hman thei tura a zavaia peih fel hman a tum a, heti rual hian first module an tih chu kum 2028 ah hman theia peih fel hman an beisei thung a ni. Tichuan Prime Minister Narendra Modi hian technology lampanga hmasawnna sang tak kan nei theihna turin thalai te a fuih uar hle bawk a. Khawvela tech giant kan tih ho te ram dang technology lian tak taka innghahna chu titlem turin indigenous digital platform leh social media te chak zawka siam chhuak turin thalai te a fuih bawk a ni. Tichuan pangana chuan agriculture leh hnam inpumkhatna chungchang a sawi lang bawk a. Lo neitute, ranvultute leh sangha mantute chu ngaih pawimawh ber an nih tur thu an em nghet a. Modi hian khawvel sumdawnna lama buaina awm mek karah ram dang thuhnuaia kun loin India duhdan a kal a, India duhdan chu humhim zel a tiam bawk a ni. India ram hi mi chi hrang hrang chenna, tawng leh nunphung inang lo tak tak te awmna hmun a ni a, mahse inlungrual leh inpumkhat takin kan awm thei a ni, a ti. Point number parukna a tawp ber atan chuan chawimawina lampang. Ram pum huap chawimawina chungchang te a sawi lang a, Prime Minister chuan zalenna sualtute zahna a hlan a, a bik takin Doctor Shyama Prasad Mukherjee piancham vawi 25 na chu a lawmpui a ni tih a sawi a, India danpui Constitution lo duangtute an hming lamin chawimawina a hlan a, tichuan India in hmasawnna rahbi tam tak a rah mekna kawnga hmeichhia leh thalai ten chanvo tam tak an nei ve chu lawmawm a tih thu a sawi lang bawk a ni. Awle, khati zawng kha India Independence Day vawi 79 na chungchanga report kan pek thei te ni phawt mai sela. A hmasain kan video like leh comment te milo pek sak theuh turin kan ngen cheu a, la subscribe lo ten kan channel milo subscribe sak theuh turin kan sawm bawk cheu a ni. Tunah chuan Ukraine indona lampang han hawi ve leh daih thung teh ang. Vawiina Trump leh Vladimir Putin te Alaska-a inbiakna an neih tur chungchang hian sawi zui a hlawh hle a, tu sawi hi nge awi tur tih pawh hriatthiam a har nuaih tawh mai a. Putin-a leh Donald Trump te chuan inremna an neih theih ngei an beisei thu an sawi laiin Western ho ten sum leh ralthuam hmanga Ukraine tanpuina chu chak zawka kalpui an tum mek a, Ukraine-a sipai thawn luh thlengin an sawi ri ta bawk a ni. UK Prime Minister Keir Starmer chuan Ukraine laka indona chu Russia hian a chhunzawm zel avangin Russia laka pressure na zawk pe tur hian UK chu a inpeih tawh a ni, a ti. Hetiang a ni mek lai hian Putin-a chuan Alaska-a inbiakna an nei hma Ukraine indona titawp tura President Donald Trump-a'n hma lakna chu a fak hle a ni tih a lo sawi ve mek thung a ni. Tichuan vawiina an inbiakna tur lam leh Western ho chet vel dan leh an hmalakna te khawvel media lian ho ten an highlight thup chu a ni mek a. Alaska summit an tan hun tur hi Greenwich Mean Time ah chuan zan dar sarih leh minute 30 vel a ni dawn a, GMT nen hian darkar nga leh minute 30 velin kan inthlau a, chuvang chuan India time ah chuan Vladimir Putin leh Donald Trump te inbiak tan hun tur hi Zanin zanlai pel hnu zing dar khat vel a ni dawn a ni. Ram pahnih hruaitute inbiakna zawng zawng hi a zavaia puan zar loh tur a ngaih a ni a, a chhan chu inbiakna an kalpui dan tur hi secret tak a ni dawn a. President tawiawmtu hi tumah an awm dawn lo a, a awm chhun chu tawng lettu chauh a ni dawn a, an thusawi hriatthiam loh lai te lo sawifiahtu turin tawng lettu mi pakhat ve ve an hruai remti ni a, A bak chu inbiakna hmunah hian tumah awm a rem dawn lo a ni. Al Jazeera chuan President pahnih te inbiakna nei zawh a nih hnuah hian Joint News Conference nei tur chuan ruahmanna siam phawt a ni a, mahse tum danga han lo tih fo tawh angin inbiakna boruaka zirin thulh pawh a ni leh thut mai thei bawk a ni, an ti. Russian media Tass News chuan President Vladimir Putin chuan US administration chungchang a sawi lang a, US administration hi ka ngaihdan dik takah chuan Indona tih tawp tumin chak tak leh thinlung leh tih tak zeta hma la mek a ni tih hi ka pawm a ni, a ti. Kremlin-a Vladimir Putin puitu Yuri Ushakov chuan Ukraine chu he inbiaknaah hian ngaih pawimawh ber a ni dawn a, chu chu mi zawng zawng tan pawh a chiang hle bawk a. Mahse sawi ho tur agenda-ah hian venhimna leh economic lampang thil zau zawk pawh sawi tel a ni dawn a ni, a ti. Hei bakah hian Ushakov hian a sawi zel dan chuan ram pahnihte thaw hona tih hmasawnna tur Developing Bilateral Cooperation chu tunah chuan hman theih loin a awm mek a, chung zingah chuan insum dawn tawnna te, economic lampanga thaw hona thuthlung nghet te a ni a. Mahse chung inremna lo awm tawh zawng zawng chu tun thleng hian vanduai thlak takin hman thei a ni lo a ni, a ti. Inbiakna an neih dan tur chungchangah hian media ten an sawi dan a inang lo nual a, Russian palaite zingah hian Foreign Minister Sergei Lavrov te, Defence Minister Andriy Belousov te, Finance Minister Anton Siluanov leh Putin-a Special Envoy for Investment and Economic Cooperation Kirill Dmitriev te an tel dawn a ni tih sawi lan a ni bawk a, mahse heng mite leh US aiawh palaite President pahnih ten inbiakna an nei zawh hnuah Ruahmanna chipchiar zawk siam tura inbiakna nei leh tur an ni tiin thenkhat chuan an report bawk a ni. Zanin an inbiakna tur hi a hlawhtling ang em, hlawhtling lo ang em tih vel chu khawvel mi tam tak leh expert tam tak ten an lo inrinsiak a ni deuh ber rih a ni. The Guardian in vawiin lama report an pek dan chuan President Donald Trump chuan Alaska summit an neih tura inbuatsaih mek laiin Vladimir Putin chu Ukraine indona chungchanga Inremna siam a inpeih tawh niin a ngai a ni tih a sawi lang a, mahse Russia hruaitu leh Volodymyr Zelensky te hian vidithing stap an neih chu a ngai mai thei ni a ti a, hei hi mipuite then dar emaw ram insemna emaw sawina a ni a. Hei vang hian Ukraine-a mipui thenkhat te chu hei hian a ti hlauthawng hle a ni, an ti bawk. President Trump chuan Alaska meeting hlawhtlinna chance hi 75 vel a awm niin ka hria. Sum leh pai lama hrekna siam a hlauhawm avangin Putin-a hian indona tihtawp chu a thlang zawk mai thei ni, a ti bawk. Hei bakah hian Trump chuan President ka ni a, he inbiaknaah hian buaipui ka ngai dawn lo a, Inhmuhkhawmna boruak chu tha tak a ni dawn emaw, inhmuhkhawmna boruak tha lo tak a ni dawn emaw, a eng zawk zawk pawh hre tur hian minute khat atanga minute nga chhungin ka hre ngei ang, a ti bawk. A nihna dik taka sawi chuan Russian President Vladimir Putin hian US leh a thurualpui ramte hian hrekna na tak an pe vak ang a, Ukraine hnenah ralthuam hmanga tanpuina tam zawk an pe teuh ang a, chung avang chuan haramin harsatna a tawk ang tih hi a hlau ve tho niin a hriat a. Tichuan lo theih loin Donald Trump nawrna avang hian inbiakna an nei dawn a ni a. Chutiang karah chuan ram hrang hrang atangin Russia vaukhanna a awm deuh reng bawk a. President Donald Trump pawhin media te hnenah ngaihdan lo siam dan tur thurawn pakhat a pe a. Inhmuhkhawmna tha lo a nih chuan reiloteah meeting hi tihtawp a ni nga. Inhmuhkhawmna tha tak a nih chuan hun rei zawk pawh a awm mai thei bawk a, chutiang a nih chuan nakin lawkah remna leh muanna kan nei thei dawn a ni, a ti. Tichuan zanina Alaska an inbiakna tur hi inbiakna hmahruaitu tur chauh a ni dawn a, thutlukna tak tak siamtu tur chu amah Vladimir Putin leh Zelensky te inbiakna a ni dawn a ni, a ti a. Mahse Trilateral Summit an tih kan rawn report tawh Putin-a leh Zelensky te, Donald Trump te an pathuma kar leh lampanga inbiakna nei tura ruahman nan siam hi official-in nem nge a la ni lo a ni. President Trump chuan Fox News radio hnena a hrilh danin zanina Alaska-a meeting an nei tur leh hemi hnua meeting lo awm leh tur meeting pahnihte hi a pawimawh hle dawn a, Kum tam tak chhung indona lo awm tawh tih tawpna tur a ni dawn a, kan rawn sawifiah tak mipui then darhna leh ram inthleng tawnna Divi tih tawngkam hi hman ka duh lo hle a. Mahse ram pahnihte kum thum leh chanve chuang an indo tawhna leh chhiatna tam tak thleng tawh vang hian thumal tha lo tak chu a nih loh ka beisei a ni, a ti. Hei bakah hian Trump chuan Alaska inbiakna hi hlawhtling taka neih theih a nih chuan meeting vawi hnihna trilateral meeting hi rang taka neih zui nghal tha ka ti hle a ni, a ti bawk. Tichuan zanina meeting ah hian i meeting lo awm leh tur atana inbuatsaihna tur dawhkanah kan thlir ho dawn a, tun atanga hun rei lo te ah hian thil thlen dan tur tam tak pawimawh em em si chu kan hre thuai dawn a ni, a ti. Ukraine lam chuan kan rawn report tawh ang khan ram inhlan tawnna chu an pawm dawn lo a ni tih an lo sawi tawh a. Zanin maiah inbiakna a awm tawh dawn a, mahse indona pangngai taka kalpui chhunzawm zelin Russia ram chhung region hrang hranga drone strike te an neih chhunzawm zel a, Russia oil thlitfimna hmun leh oil dahkhawmna hmun te an bawm alh zuai zuai mai bawk. Hetiang bawk hian Russia pawhin Ukraine a nawrna hle a, inbiakna hun rei lo tea nei mai tawh tur an nih laiin front line hmun hrang hranga Russia chuan ram zau zawk lak tumin bomb leh ralthuam hlawm tak tak te an hmang nasa hle tawh bawk a ni. Indona tuala thil thlen dan atang hi chuan inremna an beisei lo ve ve a ang viau a, Kyiv spy chief chuan Russian troops te tanpui turin North Korea chuan sipai tam tak thawn lut turin ruahmanna an nei a, Heng sipaite rual hian tank za chuang zet leh artillery chi hrang hrang te thawn luh tel an tum a ni tih a report a. Hei bakah hian Russia-in artillery tanga an kah chhuah a mu chi hrang hrang an hman hi 40 vel chu North Korea siam a hmang a ni, a ti bawk. Agius chuan North Korea hian sipaite hman chi military equipment 50 tanga 100 vel a thawn tel dawn a. Heng zingah hian M2010 an tih Chianma Din main battle tank leh BRT-80 armor personal carriers te North Korea hian Russia kut a hlan a tum mek a ni tiin an report bawk a ni. Hetih lai hian The Guardian chuan Kremlin-a mi pawimawh tak tak te hnen atanga kan thudawn te atanga a lan dan chuan Ukraine hmalam hun atana inbiakna turah hian Russia chuan ruahmanna pakhat a nei a. President Vladimir Putin chuan Donald Trump hian khawvel hi Sumdawnna darthlalang lens atangin a thlir a ni tih a hre chiang a. Ukraine indona chungchanga inbiakna hrulah hian US tana hlawkna tur sum leh pai lama inzawmna nghet tak economic ties siampui a tum dawn a ni, an ti. Zanina President pahnihte inbiakna tur hi khawvelin a ngaihven zual chhan thil dang pakhat a awm bawk a. Russian President Vladimir Putin hian kum 2007 khan khati laia US President George W Bush khan. America tlawh turin a lo sawm tawh a, khami tum khan America zinin inbiakna an lo nei tawh a. Tichuan khami tum bak kha Putin-a hian US a zina President hmu tura sawmna hi vawi khat mah a la dawng leh lo a, tun tum hi a dawn leh vawi khatna a ni a, thil awm dan nasa taka inthlak danglam tir theitu a ni dawn niin an hre bawk a ni. Tichuan Ukraine leh Europe tangrual pawl ten hmelma lian bera an neih mek Russian President Vladimir Putin hi US a zin tura Donald Trump-a'n a sawm avang hian a tir phat atang khan an lungawi lo a, an thinrim a. Putin-a'n diplomatic lama hnehna a chang a ni tih tilangtu chiang tak a ni tiin an lungawi lo a ni. Tichuan Kremlin aide Usukov chuan Russia chuan hmalam panin ke a pen ta zel a, kum tam tak chhung dodalna an pek hnuah US nen Insum tawn tawnna tha zawk leh economic lama inremna leh thawhhona tha zawk nei turin ruahmanna an siam dawn a ni tiin a puang zui bawk a ni. Mahse chutianga bum kawi theih chu Donald Trump hi a ni bik lo mai thei a, Trump chuan nizan khan Russian President Vladimir Putin hian Ukraine inremna tana ruahmanna leh rawtna te Ti khawtlai a tum a nih chuan a rah chhuah na tak an tuar dawn a ni, a ti. Tichuan Berlin chuan US President Donald Trump hian vaukhana na tak a pe a, Ukraine indona tih tawp leh remna leh muana siam hi Putin-a hian a pawm lo a, a hnawl a nih chuan Alaska inbiakna nei a ni zawh hnuah hian rang takin US chuan hma la zui nghal dawn a, Chu chu Russia tan chhiatna rapthlak tak thlentirtu a ni dawn a, Putin-a hian remna leh muanna aiin chhiatna rapthlak chu a thlang zawk tihna a ni dawn a ni tiin a lo sawi tawh a, hetianga a vaukhanna hi dik tak leh nghet taka kengtlang turin kan phut a ni, an ti. Pressure na tak leh boruak sosang tak karah inbiakna hi an nei dawn a, ram ropui tak hruaitu ve ve ni mah sela hei vang hian inbiakna kalpui hi a ti huphurhawm hlein a rinawm bawk a. Lithuania President Gitanas Nauseda chuan Ukraine thurualpui ram hrang hrang military lama tangrual pawlte chuan Ukraine-ah hian sipai kan dah luh a tul dawn ta ni, a ti. Nimin khan Ukraine thlawptu ram 31 ten virtual video conference hmangin meeting an nei a, Ukraine tan venhimna him tak leh tha tak pek a nih theihna turin tangrual sipaite dah lut tura kan inpeih a hun tawh a ni tiin Lithuanian President hian a sawi lang bawk. Kan rawn report fo tawh angin Europe tangrual pawl te leh NATO tangrual pawl te hian Ukraine rambung then thenkhat te Russia kut a hlan chu an rem ti lo a, an do dal dawn a ni tih an lo puang ve tawh a ni kha. Tichuan Lithuanian President hian dan hnuaia Kyiv lakah hian an rambung then thenkhat te ram dang kuta hlan tura nawr lui thei a ni lo a ni, a ti bawk. Hetianga boruak sosang tak karah hian The Moscow Times chuan chanchin kan buatsaih lai hian Russian President Vladimir Putin chuan US a thleng tawh a, US President nen Anchorage, Alaska inbiakna nei turin helai hmun atanga hla lo te US Joint Base Elmendorf-Richardson-ah a tum tawh a ni tih an report a. President pahnih ten inbiakna an nei zawh hnuah Russia aiawh palai te leh US aiawh palai te inbiakna nei zui tur Russia aiawh palai team te pawhin Alaska an thleng tawh bawk a ni. Hetih lai hian a lehlam pangah Ukraine in US ralthuam te an leina turin Germany chuan US dollar makta duai zanga Kyiv hnenah an hlan dawn a ni tih an puang zui ve mek bawk a ni. Western ram hrang hrang ten US ralthuam leina tura Ukraine hnenah an pek tawh hi a vaiin President Zelensky chuan US dollar tluk leh dingawn khat leh point panga a tling tawh a ni tih a puang zar bawk. Remna kawng chunga inbiak tan hun tur an hnaih hle tawh laiin a lehlamah Ukraine in Russia beihna tur ralthuam te an lo ngaihtuah ve mek bawk a. Kyiv Independent chuan indona dan bawhchhetu war criminal chu US ah khuallian angin dawnsawn a ni mek a. ICJ in thiam loh chantira man tura thupek a chhuah tawh Vladimir Putin chu President Donald Trump chuan US a zin lut turin a sawm a ni, an ti bawk. President Vladimir Putin-a'n Alaska a thleng lai leh US aiawh palai te Russian Foreign Minister Sergei Lavrov kaihhruai team ten Alaska an thleng lai thlalak te hi pakhat mah hmuh tur a awm lo a, hei hi venhimna khauh tak hnuaiah kalpui a nih vang a ni, an ti.